si bai le vek ule iflin en mireya channel kan lo le ta tun chuma hi chuan lal fanu apa in akal nan tlat thon thu kan ngai thau do na ni hun rei to tak liam ta khan mun thla tak maya lel ram pakhat hi a oma chulai mun chu feri ho lel ram bul che ania ni khat chu lal nu le lal pa ti chu an him hle maya a chan chu fanu du tak mai an nei wang ani chu wang chuan alom na tur ro pui takin nei an tuma lasi ho po chu no te ming sakna lom na tel tur chuan so man ni a ti chuan lasi te chuan mal an som thayenga an ti wang ani lal nu chuan lasi ho lo thlena mal an som hun chu angak lel hle maya eng tin nge mal an somang ti a richak to hle ani dam chunga ho sakna emo du na fam kim ber emo an thil ti theina emo an pe mai thei sin atia an nu pa chuan ro pui takin chu ceremony chu an buat saya lal fanu chu princess Diana ti in a ming an sa a lasi ho po chuan thil pek chi sang sang an hlana atobira chuan lasi ho tunu an lal nu ni bok chu alo kala lasi ho tunu chu lo kalin naute chu a fo pa chuan wai sen tak ni turin mala asoma abeng bula chuan apun ser sira mi te chuan amal som na chu shelavin a fo plai ringot chu an mu a lal nu chuan abulading hena chuan fo ringot te chu ava hove thil hlu engma ani na ka shelove thil pek ho takani chuta lasi ho tunu ber alani le ngal alo ti vela lasi ho tunu chuan alo shevek maya lal nu ami somte za der aya thil pek ringota buai chu zirtir na pek tha in a shia a mi tin ka thil pek masakha andu lo wangin adang ka peng che ti in naute bula chuan lal fapa lungai tia an kau chu pasala inayang atia lal nu le lal pa chu an hlau thongin an chi ai hle a chan chu lal fapa lungai chu mangai na nei lo le him lo tak mi thelo tak ni tura an ngai wangani lal pa chuan chu tiang mi chu kan nei tir theilawang atia lal nu chuan ma se lasi an chhia ti chu engtin nge kan dan theyang ni ti in achapa lal pa chuan lal pa kania ka fanu chu ka veng him tlatang atia lal pa chuan huan moi le ro pui tak mai anaya huan chu thei chitin reng le thlum tui ber te pangparim tui ber chi te anei boka huan lai taka chuan in sang tak mai sa in huan te chu bang sang takin a hung tlata a hung na bang chu asan ema wangin ni zungin a chhun pha ti lo chu thil dang engma alang theilawa huan chu gate lian pui pui pathumin akal nan tlata pasal tha zarwal ten chhune zanin an veng tlat boka chu in sang taka chuan lal fanu chu alo thang lian ta ani lal fanu chuan chu huan te chu chhuwa sana khovel pon lam fan chu achak hle a alungain limna reng reng nei lo ni in a in ngaya lasi thon thu te chu a chher thina mun hlataka kalchak na in a khata a thon thungai nat ber chu rapunzel thon thu ni in a chan chu ama ang thowa kal nan ani wang ani apa chuan voi engzat nge he in hi I chwa san theilo ti kan thil to che ti in a hawa anu po chuan an chhia lo nu ini hi ti in alo tui ni ve boka o ka fanu khongai thak ti in a chapa lal fanu chuan engtin nge an chhia ani ti in sha the ti in a han zot leta lasi hauti chuan thukir khan sha thiam har sa tak tak te an sam thina lom lal fapa lungaya nia kan ngai po hi aswal tina ani kher lo thei sin alo tia apa chuan ani le engthil dang nge ni thei chuanga nga daina ti pa chuan do kan chu han chum bur maya a do kana thingpui ada chu ambota a lal fanu daina chuan te thil thalo thleng tur angin ke chuan ka ngai ve theilo a chan chu
la si ho chung omzia ka hria thiam ve lo wang ani ma na ani le kapa he ina hian engwanga kalhnan ring nge ka ni a lalfa palunga yawang chuan emni ti in apa chu a han zo te deuh fak maya apa chuan atoke ti pa in chhia hlo hne na chuan dokana thingpui no ringot po ida tha thei lo em ni ti in a hau chun zoma chhia hlo chuan in thiam lo le hri om ti takin ngai dam adila daina chuan kapa ani thiam lo ni lovin I thiam lo ani kha ti in apa chu alo khaka apa chuan engtin nge min chan ngam ti in a fanu chu a han hawa dainai chuan nangma ani kha thingpui ti bwa chu ti in apa chu a changa anu chuan daina ipa kha za lo takin besu ti in alo in rol ve a dainai chuan ka ti pal ka za lo wang chi ani lo ka pa thudik ka soi mai chawani lal ini angin heram chunga digna konga enton tur ini asin engtin nge nangma ti diklo nge ya midang ipu thei atia akal sonta a anu chuan daina ti in akau zuya ma se engma angai thadu lo chhalo ne na kalin apa ayo in ngaidam avadila chhalo chuan ingil nei hle mai kalome ti in lom thu ashila chulal ramachanga hlavak lawa chuan lal fapa khovel mun sang sang fangkwal turin asakor chunga alo chuanga ni khat chu haram hnuai apal tang lain putar pakhat chaw tak mai hi amua putar chu achau mel hle a lal fapa chuan engi thil omzia te han zota putar chuan hilai tlang chipa khian kan in a oma nisa te hian ka chakna minlak zo sak zo to a thleng zo turin chakna la ka nei to silo alo tia lal fapa chuan sakor hian ka han hruaiang che atia ma se putar chuan tlang hi a cheng che sia I sakor zong alon theilawang alo tia lalpa chuan ani chuan ka hnunga ka pumai don che alom atia ti chuan putar te chu a in thleng a pohota a putar chuan lalfapa ngil nei takani thu te shilin lom thu te shil boka alom thu soinan thuruk pakhat a shil ta a I mahuna hlo om I tok dona ma se chu ti rual chuan lalfanu huai sen takin a chan hi mang che a huai sen ang bokin angil nei bokani ani chu I kopui dik tak tur ani atia ti chuan putar te chuan lalfanu a mu theina tur kong te chu a shrila lalfanu chuan in mel hriat na te alo nei pui tur thu te alo hril tel boka ti chuan lalfapa chu ni tam tak chung akal le ta zela lal ina chuan lalfanu chuan zan khat chu mel hriat lo tlo tu anaya la se how tu nu chuan chibai te amuka lalfanu chuan lo komin a chan chin alo hriat thin fo thu te a shrila la se how tu chuan engtin nge a hriat ti thu te an chhe chung chang te le alaka a thin rimem ti te azota lalfanu chuan a thin rim lo thu le an chhia ti lampang te po a oi ve lo thu in changa la se how tu nu chuan tuna chuan a tumram a thleng thei don ti shilin chumi atan chuan lal in a chua san angai tur thu te a shila imang an topa chanpui tu imamo huna min kaudon nia ti in magic thil pakhat chu apea magic hiam thinlunga magic ringam te chau apui thin ti in la se how tu nu chuan a shila lalfanu chuan lom thu shilin kadu thu sam birani alo tia la se how tu nu chu akal le ta a chu mizan chuan daina I chu hwana akala a magic lungte chu kengin thok le khata chuan rim danglam tak chu a hria a eng bel mak tak chu a ma chuan a ron lang ta a eng chuan zui turin a shrila daina I chuan eng chu a zui ta a mak tak mai in gate te chu ama in a ron in honga veng tu te chuan daina I chu an mu thei reng reng lawa eng chu zui zerin gate pon lam chu a thleng ta a eng chuan ram hnuai a hruai thlenga ram hnuai a thlen ve le eng chu thla eng hnuaia a pil bauta ani lalfanu daina I chuan avoi khatna atan lal in a chua chan ve thei ta makati awang chuan angai na shilavina ding ringa hei hi alo ni mo lal in pon lam khovel chu amoi hle mai ti in aloma wang chuan ading reng maya thla te chu moi ti in zan bauruak le arim te chu a hip phong fonga thok le khata thom danglam taka sheta a
enge thleng ti en tumin thingkunga chuan rang takin alon ta a mi enge moza tin sakai man tuma an lo lai chu awa muwa feikengin sakai chu chun an tuma sakai khongai thak tak chuan pumpel tumin kan chat sana tuma luikam bul awa thleng ta a luikam bula lo mu hilal fapa chuan thom chu lo shia in enge ani en tumin awa phaya lalfanu daina ipo chu thingkung atang chuan ron chukin sakai ron tu te chu a hawa chu mi te chuan kalson ro he sakai hian kan ran te alo khoyani antia lalfanu chuan ani chuan in huan te hung ula he sakai hi chu kalti ro u in thalle feitika da thla ula a han ti a lalfapa chuan in lalfanu ani hi khoilet in ngamem ni lo ti thoya chung hau chuan ani mo tak takem ni ti in an kalsan ta a lalfanu chuan engtin nge min sha ta a han tia tu emo in helal rama hian lalfan huai sen tak mai a om thu min shilani alo tia eduin kani a greenland ram lalfapa kani solai tlang pi alal rama son ka chengani nang anga masial lo le huai sen hi kalam hungai lo atia lalfanu chuan engti tura kal nge ani han zota khovel fangkwal tura kalani thute lalfapa chuan alo shila lalfanu chu arwala kal ve turin asoma ti chuan an kal le ta a nakina chuan doi thiam ram chung munchi bai om tak chu an thia tawkara an lo thleng reng tamaya chu doi thiam chuan mi te tina chunwa mati hle a magic te chu mangin khwaljin te chu in fiam na atan alo mang thina a doi na manruwa thil mom fi ma tang chuan lalfanu le lalfapa ten ram hnuai an ron lut lai chu alo muwa putara in siamin kalkonga chuan alo oma helai ram hnuai a hian local du su he ram hi doi thiam le dragon pathum doi thil ti thei em mai tiram chung ani a solai maya son ka in a oma zan in chu lo riak mai te che u zinga in chuak le mai don lom a chan chu doi thiam hian khowar dona a thil ti theina a hlau thina a han tia he putar doi thiam hian midang hlim le lom taka om te hi a thik thina lalfanu le lalfapa te chu a chena a hruai tumin alo bum ani doi thiam pa chena a chuan thil mak le rap thlak pui pui an ba muwa lalfapa thin lung chu launa le thabar na in aron tuam ta a chu tak chu doi thiam pa lo nga tak chu ania a chan chu a doi thilin na a tho theina turin ril ru a launa nei te chu amamo ane lalfapa chuan munchi bai takani hidaina a hantia lalfanu ero chuan a lo omna ka shewe hleinem ti in a lo changa doi thiam chuan a na chu tanin lalfanu le lalfapa te chu adoi ta a ma se a doi cham chuan launa a khat lalfapa chunga chau chuan na a thok ta a daina I chuan a lo ve lo wangin doi chuan a chunga na a thok ve theilo lo ni doi thilawang chuan lalfapa chu lunga a lo changta a daina I chuan makti takin a lo ena doi thiamin daina I chu engtin ma a om lo ti a mu chuan makati le zwala engtin nge hetiang hian ila om thei zok enga tinge he doi hian a khoi ve thei mia lo chi a tuma tiang hi kala mungai lo kumsang tam tak chung hian ti in daina I chu han zota thok le khata chulai an om na mun chu a lo khi a lalfanu chuan lalfapa lung ang maya ding ringa mu chuan makati hle a ma se lalfanu chuan magic lung aken kha a she chhuaka lasi hau tunu in a pek kha lung chu pakhatla in lalfapa chu awa khoya muang chang in lalfapa po chu mishinga alo chang le ta a ti chuan kho eng chuan lung khikar tang chuan ron chunin an bul maya chuan mi zatam tak lunga lo chang reng mai te chu an muta a chung te chu doi thiamin lunga alo chan tirte an nia lalfanu chuan lung pakhat chau anei tu a chan chwa tur mi tam tak an la om ti a mu chuan lasi hau tunu chu thanpui turin angena lasi hau tunu chuan doi thiam bol film chu khoi tur le sumi ma chuan dragon pathum te chu chon bit ma saturin atia daina in bol film chu
a khoi rual chuan bola tang chuan tui a ron luang chuak ta a tui chuan mihring lunga changta ti chu chim hu in mi te chu mihringa an lo chang le ta a doi thiam pa chu lunga a lo chang ve ta thunga ti chuan kumkhwa in lunga chuan a chang to don ani mi te chuan lalfa nu le lalfa panhena chuan an nuna an chan hima wangin lom thu an shila lalfa nu daina ile lalfa pa win te chu an ina an leta lal nu le lalfa panhena chuan lalfa nu daina I chu nupui nei adil ta a lal nu chuan ma se an panu chu an chialo nu ani ti a shelovem ni ti a han zota tin ama chu lalfa pa lunga ya ani tak takim ti te a zot tel boka lalfa pa chuan khongain kaping kha isoinun le theyengem ti in a zota lal nu chuan lalfa pa lunga yemo alo tia lalfa pa chuan a oma thior chu mu pa in ke hi kanilom han tia lal nu le lal pa chuan mak ti takin a no thira lalfa pa chuan kan khomi puite hian lalfa pangil nei tak angin min shia a limna thlen tu a min ngai thin be seina le manga ina nei lo te hna be seina ka siam sak thina chu wangin milung ngai ti hna eng ka thlen tir thina mi tin lalfa palunga ya ti in min ko mai thin ti in a han shil fia ta a lalfa nu chuan he ina hian kal nan thin kania be seina le lomna ka nei lo lain la si hau tu nu khan min shila hei hi an chia ani lawang ka ti kha ti in anu le pa chu a shila la si hau tu nu chu lo langin sakei la ka angil nei lo la tin doi thiam ma wai sin takin om lo bok la chuan an chia a chang mai thei sin a lo ti via lal nu chuan la si hau tu hna chuan ngai dam dilin a fanu ming sak chuma a ti swal thu ti chu a suya ti chuan lalfa nu daina ile lalfa pa Edwin ti chu an innaya lim takin an omta ani atop ta